tun truma chuan lume pangai kan ti mai ang chi te kan tilang anga a chhip zawl in kan met dawn ni tunah hian an samte kan brush tho veka a chung zawng kan khuih veka a chhip zawl atangin kan la mar phei a chumi zaw a bek a hnuai lam kan la nawr le ang chhip zawl tur ani chuan a hnuai lam lama sa pawh hian a thei a tunah chuan a chhip lam atang khan an ti ve reng reng ani a hnuai lam te machine longin kan nawr le a hei chu an duh pawlh dana zir kha nei tawh mai ta a lawng an duh loh chuan gat chana ani mai anga a lawng a kan nawr reuh chuan a boundary khi a lawng kan nawr na dot chiah hi sam khuin kan la fai le anga a gat chana ni mai chu tiang vel chuan ani ta ni chung lama salo pawh hian hnuai lam atang a nawr vek hian ni tih theih tho a sela ti ve reng reng ani hi hnuai lam atangin tang lovin chung kan lak pawlh dana zirin a gat buah tur kha chu hriat theih mai a tunah chuan number 3 kan hmanga hemi zawh hian weight machine kan tih mai ate khami gat chan kha kan nawr le anga tunah hian machine chuan kan nawr mek a kan nawr na chin langsar lutuk te ti reh turin a nawr chan te zawkin kan nawr le ani khimi gat te khi kan nei lo ni chuan sam khuih in zui leih te kha an te pawh kha hman thei ani tunah kan zo ta a kan en chinang hetiang style hi somriat somko kum vel bora tlangwal tam zawkina an put thin kha ni then chuan flat kan tia brush te pawh an tia se brush ah hian a chhip zawl an ti deuh khera a chhip zawl loin a brush pangai top pawh hian theih tho a Arno inspire tuna lume pangai kan ti ve thung kha a gat lianin foundation arwanga tur kan la phot anga a kwal chuakin adule among atang khwain anor theiama sela nakina ate zo kan la nor le don wangin a chan ve vel atang hian nor hian sol zoka number 3 in hnuai kan nor le sam khui chana lume pangai tun ma kan tiang thin kha ani tuna chuan clipper sang sang a gat te ron chuak tam to a hengte kan mang deuh ber to ani ama chuan sam khuin machine nen kan ti thin ania tuna chuan in thil te ol sam to a tuna hianin kan lume dan te le engemaw ngor so tum kan ni lem lewa mani in lama le thiam ve du le zir du te kan om chuan ame dan te kan in thil shepa bok ani e number 3 kan nor zo nuin blade kan zina tur kha kan line le a
ziahna tur line sa hian ziah ti nuama tin blade a ti tlo bawk ani a raw topa zuzi ai khan a kalkawng awm sa kan zuk ziah khan blade hriam reia ziah ti ka ol bawk a blade tan meilam kan lo sial ani ber chu tuna chuan kan norna kote samkhuin kan la leanga hi slope tur ani a kan lak dan tur zerin samkhui hi adak zong te a kun zong te a ken hun te oma ka chu kan lak du dan ne aputuina du dan tur zir khan kan siam rem to mai don ni chung lam te kan chep then lenga chumi main tuin kan phuwa a khui te nuama a che te nip bika chubong chuan spray na sani a chung lam kan lak reng reng hian pong pot che bun mor lo tur nia a chan chu a thol ang deuh tai pin chep thol thei ang ber turin che tur ni a leo zong deuh ten rual taka kan ti don ani lo chuan sam tama phei chuan che thol hian a lang thol ve a in a rual mer mur lutuk atan hi mi pasama chuan anal lem lo ain niar sang turin chung le a chal samte che thin tur ni a tleu zongin tuna kan ziat ve thung razor hi man thiam hi har ve dewa luk takin a onin kan kenga mil taka ken chuan zia pilte ola a on zongin kan king thin tur ni ambeng nai lam kan zia don hian kan zia lo na lam zo zok khan kan press anga kan nemanga zia te ol sama chuan chutiang zerin dang kan zia don pon avun chuar ka kan lo nem mar thinang kan zia lo na lam zok zokin chuan veilam po hi man thiam poimo khop mai lelam man thiam hi atha khop mai chho zong kan zia hian a fai du bokani kan zia nu le a kote kan pak lenga aya clipper te zokin gat te zokin kan zia na a ko bilber thini te kha pak ro le thini bak che mor zum lai po in che kol zai theya a kon dana zirin pakher chan chu trole tur ar tur hi
atilang ar har ve ni baka amoi zok rim rim hei chu bonus track ni video te lo en section in kan lo me